Hello hello in lo tho tha em aw ka channel ah ka lo lawm leh vek a che awi vawiin pawh a hna kal pahin ah ka customer te ka tlawh kual leh dawn a umm hmuhnawm leh viau ang ka video te tir atanga tawp thleng min lo thlir sak dawn nia. Umm tuna ka awmna hi varpui ania hei pastor te nei leng lut lawk ang e aw in lah an lo nei tha an compound lah hi pangpar eee hei an in ania lehlam saw an fate khum a te maw lut lawk ang e lo thlir zel dawn nia. Hei kan pastor te inah ka va leng a chawhmeh zuar hian lo awm lai tak ania ni hi a tul thei lutuk a aw rawngbawlna lamah a chhuak deuh reng a Reverend Rallian tawn a ti tawh mai ang aw umm he chawhmeh min dawr a ka lawm lutuk hei naute pawh eee hei a pakhuma te a an thian te umm chari te an fanu neih thun a nih hi aw e nula tawh asin umm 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 tih kha ni rawh se aw tuna ka awmna hi tah han F group ania saw lam saw kan in kawng chho ania maw tlak lam saw lam saw amah kha a chhak a hmang a ehh high school kan tih ang chu hei pu mawnga te in ania. Khu lam khu va parh veng Eden veng kan tih kha a ni helai petrol zawrhna saw lam saw kawl kulh kalkawng a nia site te inah ka va leng lut lawk ang e in lo thlir zal dawn nia hei a naute dam lo a ih a la active thei lo nge kan zawt lawk ang e broken out home tih satu Maruatei aw kan hnungah pawh. Kan hnungah pawh ka rawn tih lan tawh kha ka video hmasa. Hla thar hi engtin maw? An zo vek tawh a. An zo vek tawh a chuan. Tinge la release lo ka hre lo. E aw a nih chuanin a release zawh hun hunah kan hmu thei dawn a ni maw? Chu lo i lo ngaihven deuh ru aw hla thar a ti chhuak tawh a nia release theih tep. Eng hla nge thupui? A hla hming a hla thum hming. A hla hming kha ui ka thiam pa hla nia. A hla hming hi kan thlak kan thlak a, min hnem rawh, min hnem rawh tiin in ka hria. Min hnem rawh. Min hnem rawh nia theih tawp kan chhuah a, min lo ngaihthlak sak ve theuh dawn nia. Aw awle awle teh reng mai ka channel kal tlang hianin ka video kal tlang hianin i tun hi kan rawn release lawk a nih chu a la chhuak lo nan maw aw e in lo duh sak theuh dawn nia an lo ngaithla tuk tluk dawn a nia aw aw ka lawm e. Hei broken out home tih thiam em em a satu ih ka nau nu Maruatei thianpa nia ni pawh hi ka naupa tho ania chhungkhat vek an nia ih khami hla khanin ih tingtang perh tu kan tih ang chu aw ih thiam em em khanin an nupa khanin a rawn show kha ania hei an pa pawn a puih ka ring hla thar a rawn chhuak dawn anih chu maw awle awle eh ka lawm lutuk e an pa pawh i lo hmeltha a hei. An nupa hian an hmel tha khawp mai si te te nupa hi umm an ni hi ka tlawh reng reng na nia nakinah an nupa in hun remchangah ka rawn la kawm dawn a nia awle tih zawng kha ni phawt rawh se umm tuna ka awmna hi tah han F group a nia umm sawlai kawngkil in sen pal sen in hung saw ehh tlangval zalian thlang a tuna Mizoram. lama umm awm kha a ni ta maw aw hnathawkin ani hi lalte award te pawh a lo dawng tawh a ni chhuanawm khawp mai tah han pachhuan awm a nia tlangval zalianthanga te in a nih saw umm article tha deuh deuh a ziak thin a ni umm hei an kawt kawng chhuk thla hi helam hi var parh veng tho a ni ta maw. Khu lai khu ran doctor Muanpuia umm an in chu ka va thleng thla chiah lo mai ang hetah hian chawhmeh zuarin kan lut lawk ang e pu te inah hian. Hei a pasanga min lo dawr e eh an nu ka um haw a kan pan a ei chak zawng thlang rawh se te hei umm hei hi ka pu thanga te pu vanlal thanga te nia chuanin hei sanga nu chu. Hman hman a ta tawh ka customer ania aw au Zawni a lo ngai ve ngawt ang an in te hi umm hei chawhmeh min lo dawr a ka lawm khawp mai umm duh tawk leh phawt mai ang. Hei hi ka pamawng te ka nu mawi te in ania hei an kawmthlang lawkah sawnin Mister Jean kan tih tun hma restaurant dawr kha a awm ta tun chu Puma Hruaia te. Khan electronic dawr atan a ning ka hria a aw an nghak a ka nu mawi te in in sakna pawh la rei lo a ni pawh in an nei nuam khawp mai hei vawk chaw a lo pe a a vawk hi nalh lutuk a ka rawn ti zawk ang e heng hi aw an thang duh a hei a lakna thla hnih chauh la nia hnuteng hei hlim ti hian a lei kha a ni ta heng hi vawk chi tha tak a ni heng lai tah han leh chheh velah chuan heng hi an vulh nasa tawh khawp mai nalh tek tek tawh tak a ni. Thla hnih chauh la vulh a nia hei la rei lo a nia heng hi aw hei vawk lem pawh chuan hi heng hian mahni chaw kha a ni ta a bikin then hi chuanin mahni ning nawi ih buh kem te an chhum pawlh a ti khanin buh kem a tam hian an ei tam hianin an sat a tih tui ka ring zual a ready made. Ai chuan duhawm so so khawp mai. Umm. A chaw hianin no hnih no hnih bawr vel hi ready made hi kan pe a. Aww. Buh kem hi kan chhum bawk a. Buh kem karah ready made kha aw tikhan pawlh a. E chutiang anih chuanin an chhang duh zual dawn nih chu a hlang ai mahin a hlang chu hau tak mai mai maw. Umm. Buh kem leh phuai kan lo nei sang maw. Aw phuai nen chuanin hau tak ve dawn a ni. Hei thla li thla hnih vel a liam leh phei chuan hei rei lo te ah a nu phei se chu a kaih theih mai dawn a nih saw vawkpui chi tha tak tur a nia kan vengah pu do huai te pawn an bul a pahnih lian em em mai an ni phei chu a lo rei deuh tawh a buk za chuang fe a ni tawh ang vawi hnih no neih nah chauh khan umm chaw ei lai te en ang aw. A ran dan te pawh nal ni saw a var hlang lo in hnung zang a ngum bawr velah a dum ten a tial a nalh khawp mai chaw lah an duh bawk sia hei. Emaw a va mak e. Pahnih thum vel i vulh chuanin en lian viau dawn nih hi umm no te an neih tir ang a nakin ah a no nei lai te kan la ti lian chu. A lian zawng in ka dah hlei nem a. Umm pailo. Tikhan aw. E hei ka nu mawi ten an huan thei hai rah an lo lo a an huan a thei hai rah lian tha em em mai tui dawn lutuk hei ka rawn la hnai deuh ange pum hniah chuan kg khat hi tling viau ang hei kei pawh chawhmeh zuar in ka lut a min lo present a hei thei hai ka va lawm ve aw tiang zuar zuar lo in an mahni buah leh vang aw an present a nih hi. E an huan thlai pawh Pathian in mala sawm zel ang a va lawmawm ve umm ka kha ka rawn ti lang zawk a ni umm helai ih bible school hi hei kan inchhuk thla lawk awm a ni maw tah han F group var parh veng a awm a ni Faith Theological College and Seminary tih a ni sia Lalbiakliana ania an principal chu umm. Zirlai sikul naupang tam tak an awm a ni. Aw ka rawn ti lang zawk a. Saw lai lawkah sawnin kan thiante inah sawn luh lawk a tum a. Pu Thanga te inah an lo thlir zel dawn nia. Umm hei ka pu ro te inah kan leng lut ange chawhmeh zuarin. Ne hei hna lo thawk nasa mai ka pu hi a lo awm mai mai lo nih hi. Hei aw hei. Ka pu i dam maw? Aw dam e dam e. Ka pu ro hi a upa tawhin ka ring a kum engzang a ni? Sarih kua. E kum 74. Ka rin ai deuh hian an lo upa a amaherawh chu an upat ngaihtuah hianin an la tlangval zawk a umm eh hei ka pu pawh hi tu leh fate tan a la hlu khawp mai in lamah tiang hianin an awm mai mai lo a hna an la thawk thei a a pawimawh compound leh a chheh vel te pawh tiang hianin a tul tul an la thawk thei a ni umm kal zel ang. Hei Pu Sangtea aw kan thianpa aw ania footballer tun hma ih Hranghlui ania he footballer hming thang a lo ni thin defender tha em em mai tah han A group atan te F group tan te lo khel tawh a ni hei min lo dawr a tunah hian hei in an sa mek a ih engineering thiam deuh ania in sak ve duh chuan an ni hi an kut hnu. A nalh a an sak na rei tawh a kan duh sak ve theuh dawn nia hei chawhmeh te min lo dawr a aw ka lawm e sangte ale ale hei ka pi hi pi biak tih pawh thei a pi kim tih pawh thei a i tho tha tawh rawh pi eh ani pawh hi ih ka chawhmeh vawi tam tak min lo lei tawh a vawiinah pawh hei. A kho chawp hian ka lo lei ang che tia ka phal chiah lo maw umm tiang vel chu nia e heng lai te pawh hi hei kan in chhuk thla lawk an awm a a in eh nel lutuk hi buai thlak zawk a ni umm chhun tha phawt ule pi chhun tha le aw le. E hei ka pu Ruata leh thianpa Awtea ka tawk hlauh mai a an ni hi an lan lo tan chuan a pam hmai ka tia kawng lai lai ah ka inchelh ding a ni hei thianpa Awtea hi a ni kha Malaysia ang kum engzah nge awm hman kha thianpa e Mali Mali ah a awm a kum sarih chhung. A ni hi. Ram thumna kal lo a ram khanna return pawl kan nih tak hi. Eeh. Mahni ram hmangaih bik kan ni ang chu. Aw eh. Ram hmangaihtu dik tak a nih chu. Umm kum sarih lai chu a rei khawp mai. Footballer a nia a ni hi. Kan khel ho thin a hei. A la in fit zak zak a nih chu in hmuh ang hianin tih hi la ni mai. Mahse ram thumna i kal lo a ih satawm nula chhuan vawr. Hmel tha deuh mai nupui a nei hlauh zawk a, ai hlawhtling zawk ah ngai ang aw. Hei Pu Ruata hi ka hmu fuh hlauh mai a lawmawm khawp mai a ni hi Wesley damdawi inah admin manager rei tak a thawk a hei tun chu pension in a lo chawl ve tawh a e ka pui dam tha tawh rawh e kum engzah ngei nih tawh. Kum sawmsarih kan hnaih ve ta. E kum sawmsarih hnaih ve tawh. A la tha lai vet vet a nawk a Pu Ruata pawh hi. Bial kan fang dawn a tum pawh hei. Aw bial an fang dawn ni e hei. Aw a bengchheng deuh mai thei a aw bial in fang dawn maw? Aw khawi lam bial nge an fang dawn aw. Sikul ama kha chho bul lam saw ni e. E a a a e a lawmawm e tluang takin va fang dawn nia. Nangmah zarah khawvel kan fang dawn ni kha. Aw aw aw. Lo subscribe leh lo like chur chur turin hei a ni hi. Aw e lo awm ale ale hei tah hian B group ah kan awm a tun hi helai hi tu in aw pipe zuar zai te aw zai a aw hei pir aw hei diamond cross ania ka in tawh nei. Khulai lawk khu Saiwana te umm he Doctor Rocket Mazual te te umm ti zawng kha ni rawh se umm saw lai lawk saw Presbyterian Venglai biakin ania helam hi tah han B group a ni. Umm hemi kawng suk thlai hi Wesley damdawiin. pan thlakna kha ania saw lam saw tangphila veng lam theihna a ni umm tuna tan chuan ti zawng kha ni leh mai rawh se aw ka video te tir atanga tawp thleng min thlir sak avangin ka lawm e bye bye ule.